Atira chuan tlangwal pakhat power maktak mai nei hi alo langa a hming chu Sang-woong ani a power te chu poisa anei tampau le apung zela chuti lai chuan Sang-woong an power makdang lam tak anei ma chanchin asoya khang hun te kha anun hlim lai berani ati hei hi Sang-woong a bialnu minsuki ania kumkwa lai an cheng dun to a Sang-woong a boipui tu le engkim ngai to saktu ani Sang-woong a tan chuan a bialnu chu a engkim ania an pahnih chuan an puala in lei ve chu an dua real estate company an biak chuan an in lei du chu un billion zasari man ani ti an shila atira chuan an phudeu zoka Mahse kumnga chunga chutiang zat poisa nei man chu an tumta a chu mi hnu chuan ina ho in poisa tho chhuah dan tur an ruwa mana an pahnia thil an eidun lai chuan Sang-woong a chuan a thil lei an deliver tur thu message adonga minsuk chuan lo melin a phone chu ensak atuma Sang-woong chuan dot thrilin deliver na tho nan bike alei thu asoya minsuki chu in nei le in leidun ngai twa chuak tu ania poisa tel na to phot chu afim khurin abialpa poisa manda na po astrik hle a hnuwa minsuki chuan PlayStation 5 alei saktur thu asoya Sang-woong a chuan mak ati in engthil nge arwa man chu a she thiam lo hlea a hnuwa chung thilati sak chan chu anin nei thuai thei arin wanglek alo nia Sang-woong chuan apa message adong thuta thil poimo tak soidun tura om awangin anin lama ho turin alo shila Sang-woong chu man mo takin na ho a khopui pon lama in te takte a an chenga a thlen vele a mu masak ber chu anu ania chibaya buk zo in apa chu awa mule a anin biak dana chuan anin kar chu a that mel vaklo hetiang an ni chan chu Sang-woong a kumkwa lek ani lain an chungkwa chu sumle pai lama an harsa ema apa chuan leiba anga in an chung ko din hun chu ati harsa zwalani ni khat chu Sang-woong le apa chu Sang-woong a khol bom anin chu a chutia anin chu boy lai chuan Sang-woong a khol bom chu chhuata tla in a ke soma Sang-woong chuan ilo puitlin huna inu le pa te chu ishe thiam chho ve ang an ti thin hi keima chuan a thleng ngai lo ati apa chuan a fapa poisa khol chu ala a Sang-woong chu a shil hai hle ani Sang-woong chuan apa chu a ko ho chan azota apa chuan a hna chol san atum thu soin poisa nei le nei lo azota Sang-woong chuan un sing khat ala chuaka apa chuan akut chu achela an chung ko power in ro chun thin chu a hlan chhong don ti ashila an power chu poisa an nei chawin a man theya Sang-woong chuan poisa anei tama a hausak chuan a power te chu a pun bel zel don ni apa chuan a power hlan chhon chu a tesnan Sang-woong a luwa chuan a kapa Sang-woong a chuan a luwa a kana ama adam le vek chu mak ati hle a apa chuan chu power an nei dan le in thla chhon dan te chu a soifia Sang-woong chu a power man na ata na thil poimo pahni ashila chanpui ngai te chanpui tura shilin a power man nan midang poisa manglo turin a shilbok ti lain Sang-woong chuan a power chu apa pek let le atuma Mahse apa chuan thil thei ani lo thu ashila apa chuan Sang-woong chu a chhuah ma in phone number a pe a buaina ato huna chu number a chuan i khol don nia atia chumi hnu chuan Sang-woong chu a bialnu minsuki muturin a chhuaka atira chuan a power chu thup atuma Mahse an pahni inkara engma thupan nei ngai lo awangin a shil le ta a minsuk chuan ati fiamani ringin na oi lowa alo nuya Mahse Sang-woong chuan uluk dewin lo enro ti pa chuan a hmu lain a poisa chu a ke kor ipte ya chuan a aka lo enjui zel tur shilin a power mang chuan thir tlon chu a el koi veka minsuki chuan mak ati hle a oi harsa ati in poisa dang la in thir dang chu el le turin atia a soi ang che chuan a el koi le a minsuki chuan a power chu a tak ngei ani ti apom veta ama ero chu minsuki chu poisa mana a strict ema Sang-woong a power tho dan chu angai tua na samaya an chen na tur in leian tumte chu an lei thei lo pha lau hle a Sang-woong a power tho dan le poisa ama mo zat te chu hriat nan game angin Sang-woong chu atesa uluk dewin alo ena chuti lai chuan Sang-woong a tan chuan dan khau tak siamin an poisa khol te chu a power man nan khoi lo turin atia a chan po
in nei sen so tur le an chen na in tur le na na an khol du na ni wang ani chutia dante asiam sak zo chuan min suki chu akala Sang-woong chuan apawar chu a testana van bo ruak sang taka chuan a thoka in chhong sang pui pui le mun moi takte a mu chuan a ti hlim hle a che a poisa nei chu a man ral zel awangin kapa hne na changin pawar ro chun lowin re theina zawk ani min ro chun atia atu ka chuan lo harin na thok turin na insiama min suki chuan apawar mannan poisa angai ti asiatin poisa akchuak lo turin asila tlante tha man tam ngai te po ti lo turin ashil boka a chan chu a poisa a man ral zel wangani alkonga chuan Peter pakhat bor em hian Sang-woong chu a thil ken te khai sak turin angena chanpui atum lai chuan min sukin a thil soite chu hrechhuakin a chanpui lowa chu Peter chu a thin rim hiala chu mi hnu chuan an office kong khar chu a khar thut awangin a hnunga local chu a coffee ken a buak pha a nula pakhat tui bottle rit tak lo choi chu chanpui loin a kalsan boka a chan chu a poisa a man lo nan ani a to pa chuan muang changa kalin an ha tho na mun chu a thlenga an manager chuan office apan na konga a thil ti sual zong zong chu alo mu a wanga chu tianga khosata mai nge ani azota Mahse Sang-woong chuan a pawar te chu an hriat a hlo awangin do ta shila a kalsana chu mi zan chuan min sukinen an thut dun lain Sang-woong chuan poisa kan tho chhuah tam theinan investment te ti ve ila ati rualin min suki chuan angai dan chu alo hnol ngala investment te crypto te kangai thadu lo i ngai dan chu ban san ngal ro alo tia chu ai chuan an ina an man changkai lo thil te chu shal rotin ti chuan poisa tle ma zong an nei bel theyanga atia tablet pahni te po chu shal tel adua Sang-woong chuan phal lo viau ma se a hnial ngam lo ti chuan an thil shal tur te chu lakhomin shal turin a chuaka mi pakhat PS5 shal tu nen anin mu a chu pa chuan min betu kha meichia adisia ati chuan Sang-woong chuan anupui ani thu le ama chu mutura a shil thu asoya ti chuan PS5 chu a envela a hlim em boka chu pa chu poisa apeya akalsana chutia akal lai chuan PS5 a lei sakpa chu a poisa lak sak tumin anti buai ti awamua Sang-woong chuan chanpui du viau ma se midanga chanpui chuan a poisa a man zel angai ti a hrechuaka ti chuan puilowin atlan hota a ina thlenin min suki chuan engthil nge thlenga iwa hlau mel ve atia Sang-woong chuan dot shilin karun tlan hona lama un somni panga ka manga atia chu mi zana chuan Sang-woong chuan a game lei thar chu a khela min suki po chu a phone enin alo buai ve boka Sang-woong a bana chuan bolmak deuh mai alo langa a pawar man lo apiangin chutiang chu a taksa a alang thin ti a hrechuak ta a tu ka chuan anu nen anin muwa anu chuan atan thil engemaw anei thu asoya Mahse Sang-woong a ban a mu chuan mak ati in apa bana om thin nen a in an thu asoya Mahse anu hian apa pawar ne thin chu apa hian a zep tlat awangin a hrevelowa anu chuan 1 million somthum apeya itana kalo khol ani a min sukinen in ta turani hi ati zo chuan apa nen Spain an zin tur thu a shil ngala ti chuan anu chuan akalsana poisa chu akenga konga akal lai chuan accident rap thak tak alo thlenga bus pakhat chuan passenger a phur khat feka tuya chuan atla trepa Sang-woong chuan apa thu soi chanpui ngai an omin itlan chetur ani lo ati kha a hrechuaka man mo takin bus chu apana apot chawa basa chuangte a chan himna lama anu in poisa apek 1 million somthum chu a mangzo vek ani nula pakhat hi miswal rual hian mantumin an lodin huala chu nula chuan pawar nei ti an shelawa ti chuan a topa a pawar chu mangin me al asiama chung ho chu a hne veka a hnu loka gang leader chu alo thlenga a ming chu joanna ni mishing te chu an mana an pawar te chu an lak saka an that thin boka joanna chuan chunu chu a ena a pawar te chu atan chuan eng thamma ani lo ti shilin anuya ti chuan amana ani na taka chuan chunu pawar chu lak saka an sum don na ti chak tura man atumani dor pakhata hian mi pahni an lo langa chung mi te chuan an mani anga pawar nei an thian te chu an lo zong meka pakhat zok chu bian ho loyar le pawar nei ania zuwa ina piangin apawar chu apungin athok chak zelani abulami chu bungmi ania
thil ei tabapiangin apawar chu achak sot thina angai nat ber chu chang ani chuti laya an zon ber chu an thian no apawar manga mei alsiam thei ania chutia an thudun lai chuan bungmi te chuan mi pakhat bas tuya tlatur chanchuak tu video chu an ena a ipte achanga coins lo tlachuak chu an hmuwa apawar aman tampau le a poisa chu aral zel ti an hriat chuan arang thei ang bera zon chwa an tumta a chumi hnu chuan Sang-woong chu jela alo thua police te chuan an man chan chu a she thiam lo hle a tang ve dang te chuan an lo nui zat boka a hnuwa Sang-woong chuan apa in harsatna ato huna he number hi i call don nia ati kha a hrechhuaka number a chuan call in crime boss number alo nia Sang-woong pa chuan chu nu hne na chuan leiba alo nga na samai atu ka ni chuan Sang-woong chu zela tang chuan an chua crime boss chuan abula shwai turin anaute atira kara lu tirin abula chuan an shwaya an kalkonga chuan apawar nei a hriat thu asoya apa in leiba tam tak anei thu a shil boka pakhat chuan Sang-woong aluwa chuan alo kap thuta chuti lai chuan joanna lo langa hring manga sumdong lian tak ania chuti lai chuan nula aman pawar chu ala chuak zowa chumi hnuwa a hnuaya mi te chu Sang-woong an apawar man theinan mala turin atia Sang-woong chu alo hara crime boss chuan poisa a the pheya apawar anei tak tak empty a hriat du wangin anaw te chu asoi saktira a beilet velo awangin thiltheng chu a hre thiam lo hle a asoi satu te chuan a thi ani ringin an top sana ama ero chu Sang-woong chuan poisa a khoi vele a hliam te chu adam ngala ana chu bo vekin apawar anei let le ta a hnek te chu ana to hle a chulai ruma om zong zong chuan apawar an hmu chuan makan ti hle a chuti lai a thil lang chiang em chu a poisa a man zo rwalin a taksa te chu pawar nei lo ang main adir deb le ta a hnuwa crime boss chuan anaw te chu a chhuwa tir veka Sang-woong chu panhnain apa omna azota apa te chu Spain a an zin thu a shila ipa in ka poisa 1 billion thum aba a irul sak angai ati chuan Sang-woong chu a shil hai hle a Mahse chu nu chuan odam diain labor rul dan tur ol sam tak asiam saka chu afanu nupuya anei chuan an leiba te chu angai dam vekang atia a hnu dewa Sang-woong chuan bialnu anei ti an hrechuaka Sang-woong chu criminal organization dang ama zong tu an om thu le a bialnu le ama tan a hlau om ti a shila Sang-woong chuan apawar mangin a office atang chuan atlan chuaka zanrei to a chuan an ina a ho a bialnu min suki chuan bus accident a chan himna video viral chu alo entira khoi changin nge midang chan puina tur poisa chu anei azota dot soya tum lai takin a bialnu chuan a oki asana ti chuan thudik chu a shilin anu in 1 million somthum a pe ti a shila min suki chu a poisa manral wang chuan a thinarim hle a thian nu te in nei na a kaltur thu shilin a kalma chuan anin nei ve hun tur azot le a Sang-woong chuan a chang thei mai lo min suki chu aril ruana in alom lo hle a chuak ta Sang-woong pona a om lai takin an chen na in chu aron puak thuta criminal organization pakhat mundane vanguard te chuan an ron bei thut alo nia Sang-woong chu man mo takin atlana an man lo nan atlan chhia an chung kwa an chen na thin ina chuan awakala tu te nge an nia engwang ron bei nge an ni a in zota min suki angai tu angala khol atuma Mahse a khol chu a chang thei si lo atu ka chuan min suki chuan a thian te in nei na mun tur chu a thlenga a phone en chuan Sang-woong miss call le message te chu a hmu joanna chuan min suki chu alo en tharenga Sang-woong aman theinan min suki chu ti nat atuma ti chuan in nei na hmuna chuan bom chak tak mai hi apuak thuta chulai hmuna omte chu an aw na sa in an tlan chena samaya chuti lai chuan Sang-woong pon news alo hmuwa min suki kalna ani ti ashia bia ka tum ngal Mahse a phone chu ala chang chuang lo Sang-woong chu man mo takin min suki chandum chuan atlan ngala chuti lai chuan min suki chu hotel chung kang na salutuka chuan atanga Sang-woong chuan an poisa khol chu la chuakin hotel pan chuan atlana min suki chu ti hluman tum lai takin Sang-woong chuan alo chan mana Sang-woong an thilrit tak mai a choi kang hmu chuan mak ati hle Sang-woong chuan apawar zong zong chu mangin a thil choi chu a the sona
min suki chu akwa a Mahse min suki chuan ama chan nan an poisa khol a mangti a hria chuan a lom mel hau lo Sang-woong chuan bang chu ti chia in hotel chhung atang te chu a chhuwa tira an chhuwa zo chuan min suki chu a voi khatnan in nei adu ve to thu a shila min suki chu a hlim hle a Sang-woong chu kwa atuma Mahse mi pakhat hi mei alkara chuan alo kala Joanna tirni in Sang-woong chuan poisa ala nei mang chuan beilet chu atuma an pahnih chuan an pawar chu an mang ve ve a atopa Sang-woong chuan poisa mantur anei tam awangin miswal pa chu a hne a min suki nun na chu avoi ni nan a chan him sak le ta Mahse min suki chuan a chan chua dan te chu angai tua to lo a poisa manral chu aril ruwa alian bera Sang-woong a chaw taka amud lai chuan bion hole bungmi te chu an lo thlenga Korea group of people member an ni thu an soya engwanga chanpui nge an ni Sang-woong chuan a she thiam lo hle a Mahse bian ho chuan apa in zu tui tak alei sak thin wanga alom thu soina ani ati zo chuan Sang-woong chu poisa a hum tira chulai hmuna changa chuak turin atia min sukinen chuan an chan chuaka anu rei vak lowa chuan Sang-woong chu lo harin lawyer pa ina amuti a she thiam ngala lawyer bian ho chuan Sang-woong a hnena ama chau chu pawar nei ani lo thu le pawar inang lo tak tak nei an om cheu ti ashila an zinga chuan atel ve thu soin zuwa inin bangcha tak tak po akal tlang thei thu asoya bungmi I pawar po ashila akut mangin boruak athunun theya Mahse changthum a ei chawin a pawar te chu a mang thei atia lawyer chuan organization pakhat pawar nei te la khoma an pawar manga khovel thak danglam tum an omti ashila ama chu pawar nei tu te zonga shwai khom tu ani atia Mahse Sang-woong chuan a pawar te chu khovel ma a pholan adu lo wangin kalsan atuma chuti lai chuan lawyer chuan Sang-woong chu pawar nei te information anda khom na ruma chuan a shwaya chung ho chu midangin an pawar lak saka tha an tumte an nia lawyer chuan Sang-woong chu manan tumti asoi chhuaka Joanna mundane vanguard member chuan apa chu abia a Sang-woong a man atum thu le aman theiri lo thu ashila lawyer bian ho an a chan chuak ti soin man tumin ala zuiti ashil bok lawyer chuan Sang-woong chu ama zonga beitu te chu mundane vanguard an ni thu le a pawar lak sakan tum ti te ashil chuan Sang-woong chuan mak ati hle a enge ati zelang ati chuan lawyer chuan anun dan pa ngai om tur le jima te kala ataksa ti chak turin ashila bian ho chuan Sang-woong chu boxing azirtira ama ero chu poisa manga apawar aman tel lo chuan bian ho avoi khat nek po adol si lowa bian ho chu achak to in ama a in thil ati thei ri zok si a Sang-woong an achak lo zia asha chuan uluk zoka training nei chu adua atum ru na le athorim na awang chuan ataksa chu achak thato in swalte po athiam to hle a chu mi hnu chuan lawyer bian ho chuan Sang-woong chu mundane vanguard building lian tak an mi mante an da khom na mun chu a entira chulai mun ti chiat vek chu an thil tum berani bungmi chuan Sang-woong atan a poisa te a na tur le a pawar a man po a coins la chuak theilo tur underwear dangdai zet hi alo hona ani na athup nan mai tuam na tur a hon tel boka nitam tak inswal a training nuwa Sang-woong chu mu thein ati shol te chu a in siama a chak to hlea mi chan pui tura akal na apianga a mai chu atuam zela atu ka chuan bian hole bungmi te chuan Sang-woong chu thingtlang kho pakhata middle putar upato tak muturin an shwaya he putar po hi an mani ang thawa pawar nei ni in thil lo thleng tur a mulok theya Sang-woong chu a ina chuan aluta putar chuan dokan chu anema an omna in chu anging dot dota amit te chu avar vek boka Sang-woong chuan a hlau dewa putar chuan thil soi aneya Mahse Sang-woong chuan engma chu a she thiam lo chu mi hnu chuan putar chu apa ngai le ta a hnuwa Sang-woong chu a chhuaka lawyer chuan putar chuan future a mulok theiti ashila Mahse future a mu apiangin hunkal to chu a theingil zelani atia an pathum chuan pona an thuwa putar chu alo chuak thuta Joanna in aron zuiti ashila asoi zo rwal chuan Joanna team te chuan an run bei thuta lawyer chuan azu chu inin apawar chu a manga
ana tim te chu abe ngala tung ho ti chu tamhle ma se bian ho chuan anor tol zela Sang-woong chuan Joanna tim ten bian ho a an tam hne hle ti a mu chuan apa lei banei na nu kha a hrechhuaka abe ngala adu apiang ati sak tur thu a hril zo chuan poisa pu ka dil masa a chu mi hnu chuan Joanna chu ama nge chulai hmuna chuan a local ve a ana chu mundane organization nei tu fanu ani awangin sipai tam tak nen aron kala putar chuan apawar mangin Joanna future chu amua irin ai hnaya I thi na tur om silai mu ika chua ngei chu ilama alo let le ang ati chuan Joanna chu a thin rim zwala putar chu akap ngala Mahse van nei thlak takin Sang-woong chuan silai mu chu akutin alo man mana ipte te chu a poisa puk chuan a khat ta veka ana sipai te le Sang-woong te chu anin be chiama Sang-woong chuan sipai ho chu a hne veka chuti lai chuan bian ho le bungmi te chuan an pawar mangin an lo chan pui boka an tho ho na chat awangin Joanna tim te chu an hne fai vekani ama ero chu mi pakhat pawar nei hi alo lang thuta achak em a akut chu mei alin atuam boka Sang-woong chu rong takin aron beya Sang-woong a khoina apiang chu akang zela chuti lain Sang-woong chu a poisa a zo chan to awangin a pawar chu atlem tial tiala chuti chung chuan top san mai du lovin chupa chu mun hlataka anam chuaka tuya an lu chuan chupa kuta mei al te chu a thi veka an pahni in tui chunga chuan anin beya Sang-woong chu tuya chuan nimhlum atuma Mahse Sang-woong chuan tui chunga chuan poisa thir a hmuwa chumi hmang chuan a pawar te chu anei le a chupa chu a hnek leng lup mai an vai chuan makti in an lo thlira Sang-woong chuan poisa anei phot chuan a pawar chuan top chin anei lawa apun bel zel ani reivak lawa Joanna chu apa in alo bia a Sang-woong chu abedua Sang-woong an khola chan ve le chuan poisa in thilati theizia ishetoa ke hi mundane organization nei tu kania kanin be na hi poisa a in ngata poisa nei tam apiang din channa ania chu wangin ipawar hi leisak du ta cheila enge ingai dan ishal phalem arontia tatang chuan Sang-woong a chu aril ru an hne theinan an be nep dewa min suki chuan Sang-woong chu alo bia a an nu le pa te anin mudon ti ashila chu mi hnu chuan police te chu anin be na hmuna khan an kala detective chuan poisa thir tladar nuai chu a hmu a loan document kang Sang-woong a hming inziak chu a hmu boka Sang-woong chuan anu le pa te chu hmu in min suki anei du thu ashila anu le pa te po muturin adu boka athu soya wang chuan an hlim hle a Sang-woong chuan apa chu mundane organization ten apawar lei an du thu ashila apa chuan film khur turin le chungmi te chu mihlau tak an ni wanga ring lo turin ashil boka Sang-woong chuan nga tho lain apa thu soile mundane organization ten apawar lei sak an du chan te chu angai to a tu hne na changin nge thuro na la kangti angai to lai chuan bungmi chu apanta a ana tho na mun bakery a chuan avakala pawar shal an omto thinem ti in azota bungmi chuan mundane group chu mihlau tak an ni thu le huajini meal pawar nei an laman reng thu le apawar an ruk sakti ashila bungmi chuan superpower nei tele an pawar shal to ho hming chu a entira chuti lai chuan bian ho chuan apawar a man theinan azu a in na satawangin akala chechan to ti doctor chuan alo shila hundang le a chuan ana le apa chuan zanri an kil duna apa chuan Sang-woong a pawar leinan poisa engza ta tampo ngai se an lei turani atia Sang-woong chuan an lei banei zat le poisa amamo zat te alo chhut ve mek boka ti chuan mundane group chairman chu abia a apawar chu un billion li le million zarukin ashal tur thu ashila chairman chuan lopom ngalin engkim anin pe fel huna a hun le mun tur kanin shil le donya ti in achanga a him hle a min suki bula kalin atuiti em alei saka pon lama shwai chhuakin apawar mangchuan in chhong sang tak chunga a thlo chho puya a aya sang a thlo pui le atuma Mahse min suki chuan a hlawa du tok turin angena Sang-woong chuan thlole atum dera Mahse zungbun a phor thut zoka min suki chu abun tira min suki po a hlim hle a Mahse engwanga chu tianga om thut nge ani azota a hun lo thlen huna engkim ka shilfia vekang che atia an pahni chuan hlim takin RC te chu an thlir duna atu ka chuan
Sang-woong chu lim dewin office akala poisa lam ngai tua mi alowin midang te chu achan puya kong khar te po alo hun sak to boka ami zia dang lam le thu chu mak an ti le a na a tho lai mek chuan customer pakhat alo kala Jonathan ani thu te soin thil mak deuh deuh asoi awang chuan Sang-woong chuan aring hlel dewa Mahse a thil soi te chu athlaka police officer chuan Sang-woong chu alo zong thuta Sang-woong chu office atang chuan atlan chuak ngala pona motor loading a chuan lutin manmo takin atlan chuaka Sang-woong chuan mundane organization chu bia in apawar chu manmo taka shala du ti ashila mundane building a thlen chuan bian ho chu gate pona aloadinga an pahni chuan engwanga chulai hmuna om chunge an ni anin zota an pahni chuan an power mangve ve in anin swal chan ngal bungmi chuan anin swal lain bolhlo bom lian ve takhi avom pheya chuti lai chuan a chang chu a power man nan a eiboka an sira electric ban chu phoin an pahni lama chuan a thlo pheya an pathum chuan an power an mang chewa an power man nana an mamo zu changle poisa chu an man zo thlengin anin swala chulai mun chu an ti nok nuai mai chu mi hnu chuan Sang-woong chu a power shal tur chuan aluta a chunga alu vele chuan Joanna chu ava muwa a ma a thutna lo oma chuan thu turin ashila Sang-woong chuan a poisa tur mu masa turin ashila ti chuan poisa chu a mu hnuwa a thu chawa a thut fel vele Sang-woong a kudle ke te chu thirlian ve tak hian an phuar beta chuti lai chuan ana chuan phone call adonga Sang-woong a power chu an lak chhuwa vele that turin thu apeya Mahse rinlo dewin thil alo thlenga Sang-woong bungmi le bian ho de chuan ruaman na thatak an lo nei loka Sang-woong chu an chet na mun en thli thlai tur le Superpower midang hne na changa an ruk sakte chu la chuak turin aluta ana chu enin anuya Sang-woong chuan ka power hi min thla tu te achanga ka ro chun ania ka shal ngai lowang atia a power chu an la chuak don che ati chuan bian ho chu lo lutin poisa omna bek chu aron kapa poisa chu adar nuaya bungmi chuan a power mangin an omna power supply chu ati chia a poisa tladar chu Sang-woong chuan alo mana a power amanga an thlun na thir te chu ati chia a tha tumin an lo kapa Mahse a power man wangin chung ho chu a hne veka Sang-woong chuan bungmi awa mu khan file pakhat chu an zir chianga chuta tang chuan mundane group 10 an thil tum ber chu an mu chuaka ti chuan Sang-woong chu a power shal du anga in soin chulai mun chu an lu theinan engkim chu an lo ruwa man vekti alanga a power an lak chhuwa don lai takin bian ho le bungmi te chu lo langin mundane team te chu an be ngala an hne vek nuwa bian ho chuan Sang-woong a chu aron zom ve a file an da na safe lian chu ti chia in chung file om zong zong chu an la chuaka Superpower an ruk sakte chu an hal vek boka poisa le file chu la in an tlan chuaka anna team te chuan an ron uma Sang-woong chuan a poisa lak chu a chan le ta chuti lai tak chuan min sukin alo bia a an nu le pa te anin mu na turin ni ni chia a om to a restaurant buk to thu le zirtop zandaria ta anin mu tur thu shilin anu le pa te lo shat tir turin ashila Sang-woong le bian ho te chu tlan chhuwa tuma an zuan chhuwa na lama silai king te chuan an lo din chila chuti lai tak chuan bungmi chu a hun taka alo thlenga an pahni chuan motora an luta Sang-woong chuan un billion li a chan chu poi ati em ema file an lak chu an ena Jonathan ti ming a mu chuan an office ama lo mutu kha ani ti a hrechhuaka Jonathan chu mundane organization chairman fapa Joanna unaupa alo ni renga Superpower an lak chhuwa te thunun tu berle mishing dangte a experiment nei chin ani Sang-woong le a thian ti chuan Jonathan a chen na mun chu an zong chhuaka an in an va thlen chuan alo fil fain tuma an hulowa Mahse a ina chuan camera ada a an han en chuan in chhong sang atanga mi an zuang thalai chu an hmua an bul hnaya Jonathan a loading chu an hmu boka zanareta a Sang-woong po ina a ho a min suki chu alo mu hil to a eitur alo siam saka le khate a chuan naktu ka lo tlai su ti aziak boka atu ka chuan Sang-woong chu office a thlen vele an manager chuan alo hau ngala a thlathum hlo chu shemna atan a pek lo tur thu ashila hei hi a chan chu an officer police an kalwang le
boina awanga until ti chiat wangte ani police officer le detective ne na report ziak turin thu apiboka chu mi hnu chuan Sang-woong chu thu zofia turin police station a chuan akala detective chuan zilin atel ve lo na tura boy ve to lo turin alo shila police station atanga an chhuwa pa in bian ho chuan detective chuan superpower anei ve thu ashila Jonathan le a u naw nu ana te chu an chuduna an pahni hian anin hoton hle ni in nalanga an nau pan lai changin anin kar chu a thangai lowa anna hian a u naw pa chu akap to nge nge ni apa chu alo thenga Jonathan ne na chuan superpower an boy puina project le laboratory chu akuta ada a chuti lai chuan Sang-woong te thian ho chuan building atanga zuang thla te chu a chan an lo chui boka lawyer chuan mundane group 10 dan lowa drugs an siam thu le mipuya enchin na an nei thin thu asoya chung drugs te chu arukin mipuite an pe thina an thuak na tho ti buain an mani anin ti hlum thin atia drugs chu night club a nitin harmes back rong dang lambik chunga da in an pe thina ni poisoilo an thi tam ma in mundane organization thil ti te chu ti top an tuma Sang-woonga ina a ho chuan min sukipo alo hlim hle a an nu le pa te in hmuna a hak tur kor thar moi tak alo le saka atu ka lo ni chuan a kor thar chu a ha a anin hmu khom na mun tur akal ma in harmes bek sen chunga drugs anda chu zon chwa masak atuma Sang-woonga team te chu klapa chuan an vakala harmes bek sen chu an zong ngal uluk dewin an zonga bek sen inang tam tak kara chuan an zong mu theita an bek zon chu meche pakhat Jonathan a team zinga mi in akenga Sang-woong chuan bek chu lak atuma Mahse chu mechia chu superpower nei alo ni ve a chet ran em awang chuan Sang-woong a wallet po chu alak sak mana Sang-woong chu a chemte chuan a beya a thom no hak lai te chu a thler nuai to guilty na changin aron beya a to pa chuan Sang-woong chuan a ngok fu theita bek chu ala a an chhuwa don lai tak chuan thil thleng chu mak an ti hle a engkim chu Jonathan ruwa man angin a thleng alo nia club chu an ti thim veka mi zong zong ta na surprise thatak a om thu alo puanga harmes bek sen hu apiang chu mi big an ni ang aron tia ti chuan mi zong zong chuan Sang-woong a bek ken chu lak sak tumin an bo a bek chu lak sak tumin an be na samai a power mang turin poisa anei si lo bung mi chuan bek chu lak tumin alo be ve boka Mahse avala phak si lowa bian ho chuan Sang-woong chu khol atuma adin mun a thalauti a hriat vele klapa chuan lu tumin akal ngala ti mek lain min sukipon Sang-woong chu an chhungte in hmuna a atlaya wangin biak alo tum boka Mahse Sang-woong chuan an boina wangin khol chu a chang theilo chuti lai chuan bian ho chu banga chuan a power mangin alo lutlanga a thian te chu chanchwa atuma bungmi chuan Sang-woong chu a kai thowa ti chuan an pathum chuan an him theita chuti lai chuan detective chuan aron hmuwa bian ho chuan a power mangin a thian te chu aron chan man hlowa detective chu a hoi kwal vela an tlan chuak ti a hringal an pathum chuan drugs omna bek nen chuan him takin an chuak theita a Sang-woong chu min sukite omna pan chuan man mo takin kal atuma bian ho chuan a thlen ma theinan a power man na tur poisa a peya Sang-woong chu an lo ngaka kongka kikri an chia chuan Sang-woong ani an ringa Mahse kongka chu a honga detective chu pona alo dinga vai chuan makan ti hle a detective chuan min suki chu a bia a Sang-woong omna azota min suki chuan a hriat lo thu a shila detective chuan Sang-woong chu rin hlel thila chui zui an du ti asoya min suki chuan thin rim takin heng thu thang vel superpower aneya a power de chu poisa a in ngat ti hi iring em ni atia hei aya ifin deuh hi kalo ringa ti pa chuan nui chungin engwangin nge in biruk na atang khan in lo chhuwa vek lo ati le a ti chuan police officer ho chu an lo chuak hloma chuti lai tak chuan Sang-woong po chu alo thleng ve a min suki chuan soi chhun zom zelin Sang-woong chuan midang te chan him nan a poisa a manga miswal le drugs manga sumdong te ti top nan ama poisa mang thina sin chutiang mi chu in mandu tak takamo nangni ho hi mani na thok thalo le lo chamjok chu in ni alo ti shepa ngung chuan ngai damadila min suki chuan lo enin tlai lo turin ka hril che anilom ni atia ngai dam chu adil non le a
bian ho le bungmi te po an office an kir le a thil thleng te chu an soi du na bian ho chuan tunge police kha call atia bungmi chuan nangma ko ani kalo ringa sin atia chuti lai tak chuan joanna chu alo luta police chu ama khol ti asoya an phallo thil an ti awangin police ko anga yelom atia bungmi chuan apawar chu amang che ati chuan aluwa silain an lotin ngala Sang-woong po chu police in an mana engma pui khoi anei lauti ashila detective chuan ka hmule che ani chuan kaman to angche kati kha ishelawami atia Sang-woong chuan engtia turin nge mindua miswal hawin poisoilo anti nata anti hlum lai te kutkwang ko a lo thlir mai turin mindu amo chung mi puite chu kan pawar manga kan chan thei ti shereng chungin kan en liam mayang mo ati chuan detective chu engma soilowin akala zanania min suki chu lungai dawin ina a oma Sang-woonga policein an kalpui lai te chu angai to a athawa Sang-woonga thomno chu adapa document lo om chu amua loan million somni panga alak na lekha ania ama ain amang angzwala atuka chuan Jonathan chuan Sang-woong chu jela atloa hetianga ka hmu theinan chia ka beina satja hi I oi lo zo kang atia Jonathan chuan Sang-woongan apawar aman theinan ama a car le bus accident te kha arwaman vek alonia night club atanga an chhuatele engkim mai chu Sang-woonga an man theinana ati vekania zela changa chuak tura achan pui thei thu ashil boka akal main min suki ming alam tela kabul naya alo kalani chuan damin chuak lawang ati zuya suki alo langa kunga akal lai chuan zuitu anei ni in na sia a tlanchia da tuma Mahse akal tumna muntina chuan anlo om veka chuti lai chuan Sang-woong chu court akal turin an shwaya tlanchu atuma Mahse ama chuan joanna le atim te chu anlo oma achiam te pani bian ho le bungmi te chu an om tel boka Sang-woong chuan engthil chi ange thleng a hre thiam lo hlea an pathum chuan an office an shwaya joanna chuan bian ho hnena idu chu kati sakchea I thian pa po ka chan chuak to a tuna chuan ka du min ti sak ve angai atia a u nau pa a huat dan le a thil du te chu asoya Sang-woong chuan a ring hlela a bum tumna mai ani a hlawa joanna chuan apa in arin to lo thu le Superpower drugs te chu an bank pakhata anda vekti asoya Ministry of Food and Drug Safety in an pompui to awangin zor chwa man ani chuan nunna chan tam tak an om tur thu ashil boka an thil hriat awang chuan an hlim lo hlea bian ho chuan an hna ber chu storage bank atanga him taka drugs lak chwa le an thon chwa ma a ti top ani alo ti ve a joanna chuan bank chunga anda na mun le alu na turte CCTV omna le atlan chwa na tur thleng chuan a hmu veka an man lo na na film khur turin a cha boka chabia peya achunga an lu huna drugs anda na ber an hriat theinan apuyang atia hidden vault a oma apa chairman chawin a hong thei ti soin an ni chu Superpower an nei wanga chairman phalna lak an mamo velauti ashila na chu khovel chan himani ati zuile a akal nu chuan Sang-woong te thian ho chuan joanna chu rinchi ani le ni lo an la sha thiam lo hlea apa bula an pathuma a hlan mai an hlawani Sang-woong chuan bian ho chu engtin nge khatiang me chhlau om kha arin thei ti in azota bian ho chuan risk la ani hi thil poizok a thlen main kan ti to pangai ti in na changa Sang-woong chuan joanna in a u nau pa ti chiat adu wangutin athu soite kha ala oi theilo chu mi hnuwa Sang-woong chu min sukinen anin muwa joanna te chu ring lo turin ashila enge a chan azo chuan an ruwa man na le mi thatak an ni lo ti a hriat wangani ti in na changa Sang-woong chuan thileng kim a hriat vek lo wangani atia min suki chuan lon lak na le kha chu a hmu'a Sang-woong chuan mak ati hlea engtin nge anei azota ngja I company ngungan lon alak na a athok ti ashila mak ati in engwanga an company ya kher thok nge ani azota min suki chuan ama shil lowin lon alati ashila chung ko chu e khom tur chu an nei thei tak lo wangle Sang-woongan apawar aman thei chuan anun na achan him thei jok be sein poisa man tur lon alak sak chu alonia min suki chuan kan nun na hi lo oma a oma ka kham to ani atia Sang-woong po chuan hlim taka nun mana
mi pangngai anga ama ne na hun man adu thu le chutianga an om thei nan chuan tuna an thil ti tur chu ati ngei angai thu ashila dangte chan hima engkim ama anga omle turin kadua chu wangin khongai takin do thei takin min lo ngak le sham ro atia min suki chuan adu ati hlotin theinan engzat nge amamo azota Sang-woong chuan 1 million somthum amamo ti ashila min suki chu jongja bula chuan akala engwanga lon lak du nge ani alo zota Sang-woong an athil tumte chu ashila aril ru ahne hnu chuan poisa chu la in Sang-woong a pe a hmu chuan alom hle a bank kan lu chil hun chu alo thlenga bank kota chuan an dinga a chhunga chuan an luta joanna chuan alo thli renga drugs an lak vele an pathum chuan man turin thu ape a athil tum dik tak chu an pathum chuan phatsana apa ti lom nana apa bula shwai ani thangani ti shelawin an pathum chuan an hna chu an chana bian ho chu drugs da na hmuna chuan aluta Sang-woong te pahni chuan camera chu an lo ena bian ho chuan a tran thei ti alo soi vele anin buat sai ngala kong khar zong zong chu aron in khar veka an pathum chuan an power an man tam theinan ma an langa la bungmi chuan kong khar honnan a power chu amanga joanna tumber chu Sang-woonga anung chunga manani ti alo lang chiang hle a asipai te chu bank chunga chuan an luta Sang-woong chu abirua poisa chu nget takin a huma engkim chu alo dar nuaya bungmi ichet na hnu ma ani ti a hringal bungmi chu a power man na satawangin a chaw dewa Sang-woong chuan chol ha dam ri turin ashila bian ho chuan an thanga an ok ti chu a hrechiang ta hle a Mahse kan top san tur ani lo atia Sang-woong le bungmi te chuan volt omna a thleng to em ti an zo chuan bian ho chuan an din hun chu akhirin a hlau om hle ti asoya signal chu a top ngala Sang-woong le bungmi te chu bian ho pui tur chuan an kala Mahse an thlen chuan bian ho chu chhuata amu an va mu a makan ti hle a chuti lai tak chuan Jonathan chu atim te nen an lo lut ngala Sang-woong chu poisa i nei lo wangin i pawar i mang theilo ani mo ti in aron diriama Sang-woong chuan enge ka ti thei chu ka hmu ti rangche atia Jonathan chuan damdoya kinga engkim an pe fel huna chung damdoi te chu an thon chuak don ti asoya Sang-woong chuan engwanga chu tiang thil chu ti nge ani azota poisa tam tak an nei theinan le superpower te chu ama nge in a man theinan ti in a changa sipai ho chuan an silain Sang-woong chu an tin thupa Sang-woong chuan a power chu man atuma min suki hnena thilpoi mo tak shil tur anei ti asoya Mahse chumi ma chuan an buaina chu chinfel masak adua Sang-woong chuan a poisa nei zong zong chuan a beya chuti lai tak chuan bian ho chuan a theina zong zong in Sang-woong chu room le lama chan him theinan a power mangin anam luta Jonathan chuan an pahni in a phuara amana rinlo takin Sang-woong chu alo lang thuta a bulvela mi te chu a dar ngal chhuaya a ipte te chu poisa in a no khat veka in beiturin aron let le ani bungmi chu bian ho shwai chuak turin ashila Jonathan a team te chuan Sang-woong chu an silai chuan an kap char chara Sang-woong chuan poisa anga to em awang chuan engma in atina zolo Sang-woong chu a power a man na sat to awangin a chaklo chanta a chuti lai chuan police lo thlengin an man le a detective chuan power po inei lo hi I hmulo ami atia Sang-woong chuan Jonathan an drugs a shal dan te chu ashila police chuan a kut phuar chu a phel saka hetianga che thian mi tam takin an tor pha ti ka shil che anilom ni atia miswal te chu atira tangin an om to a an nom reng bokang nangman ichiat pui ma in du tok ro atia akaltira joanna chu drugs anda na banka chuan avakala engkim chu lavek tura shwilin a hlim hle a adu engkim chu anei to ni in asia a Mahse jongja group chuan an ron be thuta ti chuan adin hun chu a thalauti asia a apa in jongja group laka aleiba te lalet turin an kalti asia a engkim chu an ti chhia a Sang-woong chuan apa chu atlo a power bauti ashila apa chuan midang poisa manglo turin ka shillo che emni alotia Sang-woong chuan thinrim tak hian ani chuan khoi changin nge poisa te chu ka neyanga atia apa chuan tu manan shelo aloti ol sam eta Sang-woong chuan
pawar min hlan chon lai khan enga tinge poisa nen min hlan lo atile a apa chuan a chan chu poisa chungchang ani lo ti in na changa Sang-woong chuan ani chuan enge ni atia apa chuan ipawar te hi poisa chungchang chau ni ta se iswalan din chan te hi iphalangem ichian ten na antor iphalangem midang chan nan inu poisa pek chepo imang ani lom ni kha kha poisa ani lo nangma kha ani ipawar hi poisa ani lo ingil nei na wang ani atia Sang-woong chu angoi renga enge ati ang a hrethiam lo hlea apa chuan kholbom achunga poisa om hi alo la a engkim hi poisa ani vek lo a mihring a zok kha ani atia Sang-woong chu apa kholbom pek nen chuan an in lama akir le a engtin nge apawar anei let le theyang ti chu angai to na sa hle boka in chunga lu chuan alo nok nuaya minsuki a khol chuan a phone chu midangin an lo changa minsuki o chu a hria a Jonathan chuan alo kit na pa Sang-woong chuan uluk taka abiak lai chuan silai kapri a hria a amang ang hle a minsuki chuan Jonathan chu Sang-woongan ati chiat vek tur thu le alampana kalmek thu a shila Jonathan chuan alo ngai thu tak lo hle a Mahse michak le thil ti thei takin engkim chu ati top fek don ani atinon le a Sang-woong chuan minsuki sud lei sak chu kengin aril ru a ha hle a angai tuan chu minsukin alwa veka amitui atla hiala Jonathan a team zingami meichia chu Sang-woonga ina chuan apawar ala nei le nei lo fia turin avakala Sang-woong chuan minsuki omna alo zot ngal vata chunu chuan poisa a the pheya ipawar min mu tir phot ro atia Sang-woong chuan aril ru in kapawar hi poisa ani chuan tupo lokalin min lak sak theyani atia chunu chuan min hne chuan ibial nu I mulet le theyang nitlem te chau inei atile a anin beichana Mahse Sang-woong chu achawin pawar anei to silowa chunu chuan ipawar ichan tak tak ani mo ti pa in anuya chu vele bungmi alo luta apawar amanga bian hopo alo thlenga chunu chu athata Sang-woong chuan apawar chu nei to lo Mahse abial nu chantura kal atuma bian ho chuan film khur taka ngai to a chetla turin ashila Sang-woong chuan pawar ka nei emo nei lo emo du thlan tur dang ka nei lo ti in minsuki anman na hmuna chuan avakala athin lunga chuan pawar nei lo ma ila dang ka chan him tur ani atia in chong sang chunga lonin miswal ho chu hne vek atuma chu ta tang chuan building chhuat laya chuan atathaluya guard te chuan tha tumin an lo pan hnaya Mahse maktak main apawar chu alo let le a poisa chu akenga un sing khatin guard te chu ahne ta veka Jonathan chu Sang-woonga athlen to thu anchila minsuki lam chu hoin ibial pa lak tlak lo takpo alo kale atia minsuki chuan thina in aron pan cheu in vai hian in thivek don ati khum saka Jonathan chu alo in puwa cha chuti lai chuan Sang-woong chuan in hnuaya guard te chu alo tukzal vek to minsuki chu akawa an omna lama akal don lain miswal ho chu an lo lang chewa a poisa chu a ena Mahse chung ho chu ne vek tur chuan atok si lo chuti lai chuan bian hole bungmi te chu an lo thlenga an lo chan pui ngala miswal te chuan minsuki chu an phuar beta Sang-woong film khur ro alo tia in swal turin anin buat saya Sang-woong po chu minsuki omna a chuan azwang chawa minsuki chuan a hlau hlea Jonathan chuan Sang-woong itlai to atia Sang-woong chuan ka buai dewa alo ti sam eta Jonathan chuan Sang-woong chu akapa minsuki chuan a hlau hlea Jonathan chuan Sang-woongan pawar amang thei to lo ti a hria a ti chuan ipawar min pela ibial nu nen hian nungdamin in kaldonia atia Jonathan chuan bomb control na remote chu akenga a me hun chu an vaya an thi hun tur ani ibial nu hi chani du chuan elevator a ludro atia chuti lai tak chuan bian ho chu alo thlenga inchung atangin Jonathan a team te chu aron bei thuta Jonathan chuan minsuki chu akapa chu vele Sang-woong chuan Jonathan chu elevator bom omna a chuan alu puya minsuki chuan avapan ngala Sang-woong chu kongkhar hong turin atia Mahse a hong du lawa bom chu apuak ta Sang-woong chu athia chu mi hnuwa bian hole bungmi te chuan
news an ena an thian pa thi na chuan a thawng hle a minsuki po chu alungai hle a bian ho le bungmi te chu minsuki lungai na hnem turin an vakala bian ho chuan sangunga dam le theidan konga omle aringa detective chuan a superpower mangin hunkal to akokir theiti ashila minsuki chuan detective chu akal chila bian ho an alo tir che animo alo ti ngala minsuki chuan oni e ti pa in angen ngala atira chuan detective chuan alo hniala engma ti theika nei lo atia Mahse minsuki chuan detective chu sangunga ne na anin nei tur an swang to avete antana apoimo ziate ashil vek nu chuan detective chuan chanpui adu veta a asana chu ape a hun chu aled le ngala minsuki chu manmo takin sangunga chanturin atlana akuta chuan poisa ada a achapa sangung chu alodam le ta anin ko a sangung chuan engtin nge hetiang hi athlen thei engtin nge kalodam le thei atia mak ati hle a detective chuan alo veng hima bian hole bungmi te po an omve boka an vain an dam chuak veka sangung chuan Jonathan hi athi ka ring hau lo atia a thian te chuan makan ti hle a ti chuan Jonathan chu apa bula akira apa ne na anin biak lai chuan Joanna chu nui chungin alo luta ne na achang to a in nga ya Jonathan chu silain atina athun nung soi turin atia silai chu aka vele silai mu chu lo letin ama chuan aluta atlungala Jonathan chuan nangma hi chaklo jok chu ini atia akap non le a akal santa a Jonathan chu an laboratory a kalin superpower an lak zong zong chu ama chuan achiu lu tira chuti lai chuan sangung le a thian te chu Jonathan a machon turin an kala an vathlen chuan a na thok te chu thi in an hmuwa Jonathan an superpower te chu alo mangvek to ti an hmu boka sangung chuan khol adonga Jonathan a ania kan buai na te chinfel kan ngai aron tia sangung chuan a hmun tur azota Jonathan chuan khopui chu alo chok buai meka engkim mai chu kang meya achantira me chenau pang pakhat hi a hmuwa abiak lai chuan sangung chu alo thlenga chu nau pang chu inalu turin ashila atopa chuan Jonathan le sangung te chu anin machon theita Jonathan chuan apawar te chu sangungan a hlau ringin a hmu tira Mahse sangung chuan a hlau lo mai ni lowin Jonathan a chu thuron apea atira chuan a hlim omin pawar nei chu anuama Mahse atopa ero atirang kha ani to lo thildang zong ain mi pangngai anga nun hi alo tha in alo hluber zo kasin atia Jonathan chuan power nei le idu em atia sangung chu abana amana a merwaka ti chuan chunglama avor chawa mi in chunga avor luta sangung chuan ngaidam adil ngala ti chuan Jonathan machon turin akir le a an power mangin ne na chantumin anin beichiama Jonathan chuan nui so chungin I power I nei let le to animo atia sangung chuan hun rei tak chung chu he hun hi kalo ngak to I maya neka I thil ti ten om tak ti to pa zel bang zu tir che hi katum berani ti in achanga an power nei ang te chu an manga Jonathan chu leya chuan atluwa achakna te chu a hlo veka Mahse alatlom du chuang lowa a beizui zela sangung po chuan a beina sa hle a ne na chantumin theitop achua abul loka chuan bian hole bungmi te chu an thian pa puitur chuan an lokala Mahse an thil ti theibak ania sangung chu leya chuan amuwa Jonathan chu abula loadingin poisa I nei to lo ami enge diklo om poisa hi chakna ani lo iti ani lom ni khoya nge I power te chu a om I thin lunga kha na om loem ni atia sangung chu choi kangin avor non le a sangung chu anuya zoi zoin ading le ta a ani chuan midik lo te do dal turin tu dang nge loading chuangang atia be atum le a Mahse power ala nei lo awangin leya atla thale a chunglam tukvera tang chuan sangungan naupang ama a achan kha alo awa I hne nge yang lausu arontia poisa a the thlaboka midang te po chuan sangunga lama chuan an poisa chu an the thla sup supa poisa chu ala a power anei le theita chuti lai chuan bungmi pon a power anei le a
Sang-woong po chu alo chak le ta a min suki chu abula avakala zam su o he thil hi kan ti top nge yang atia poisa chu ape a police officer te po chuan poisa chu an the phei ve a mi zong zong chuan Sang-woong chu an tran puya Jonathan chuan Sang-woong chu beile tumin aron pana Mahse rang takin bungmi chuan Jonathan akut pahnih chu ne theilovin asiama bian ho chuan ake chu chelin leihnuaya apot luta an pathum chuan an beya Sang-woong chu achakta a hero le shwaitu alonita ani criminal organization how to te chu atopa chuan man an nia ni reilote aliama bungmi chuan meiche pakhat chu thingpui satak laka tangin aveng hima chunu chu alom ema bungmi chuan nui chungin changkalo ei theyangem atia ti chuan Sang-woong le min suki te po chuan an duang nge in an omna tur in chu an lei theita a min suki chu an suang tu anate ataka lo thena wangin a hlim hle a ruma te chuan atlang kwal vela Sang-woong a chuan hlim in hei hi kan du thu sam in nge yani atia ti chuan thil lim om tak min shil tur inei itiem kha atia min suki chuan le kha apea naw apai thu ashila Sang-woong chu a hlim ema tunma zong ain a hlim zo kani min suki chuan nui chungin naute pakhat enkol nan million thum somruk vela ngai anti hantia Sang-woong chuan nui chungin thillom om takani Mahse naupang pakhat enkol nan chutianga tam poisa chu angai amo khoya changa ishiat nge atile a min suki chuan news atangin atia an nui dun le ta a